Tlang au channel lo thlir chin to zong te in zawain sibai levek ule ton chum video chuan American romantic fantasy film munom tak The Age of Adeline ti hi toikim taka thira ngai thak ho zoi na hun ilo nei liang umyang he meichia hi aming masa chu Adeline Bowman ni in tuna ero aming lem Jennifer Larson ti puwa nungmekin hetiang hian minglem le ni na lem nen kumtam tak lo khosato in hetlangwal Jeff hian chung a fake documented chu mantlom te in asiam sak bok chin ani a uitar to nen tak chowa khosa Adeline hian a inchunga chuan manlai thil hlui po nga le in black and white in nei thalak te po chuan a inchung munlum lai ber an lalo ame kani ming thar le ni na thar ne na farm lama in swan tuma malachan le mek to Adeline ni chu city archive fa thok mekin pem chep to ma se a na chu chatakin alakal zom ve reng chin nidang ang bukin Adeline ni chuan a na thokin video tape hlui deuh to te chu en kwalin chung video te chu arei to melve nen Adeline ni chuan maktak main a shevek mainia San Francisco a lirnging rap thak takawanga mi sang tam tak thina te ama chanchin nge inzia na newspaper hlui te po chu video a chuan anron langani newspaper a alan chan ber po hi kumsang khazukwa pariat kuma San Francisco a naw piang masaber ani wangni in kumthar ni a chia apiang ani ti chuan kumsang khazukwa somni pakwa khan engineer lano pangtak clearance prescott nen in tongin anin nei zuya anin nei changa akum thumna chuan fanu nein Adeline ni pi mingchoin an fanu mingatan po hian Fleming ti an sange ngi ani Vandoi thak tak main February ni som pasari kumsang khazakwa somthum pasari kumkhan Golden Bridge Gate saklai chu achim thuta wangin engineer pani te chuan Vandoi thak takin an thi pha a Vandoi zinga pakhat jok chu clearance sa ni bokin kumno pangte in Adeline ni chuan pasala sun ngal der mai ni apasal bor la tanga thlasom nuwa zan khat chu Adeline ni chu anu te in lampanin karin azan tlana afanu kumnga mi chuan alo nga reng to awangin amuang chang vaklo bokani maktak main chu zan khera chuan thil thleng wang tak thlengin California chuan vur aron surta hei hian Adeline ni chu kong mu fia tir hlei theilovin a chet swal phata a alei zo me ka chang chuan ta thla in a hnuai tuivot tak maya chuan a zutlata ani a tho te chu mu mal lo ngalin minute ni hnuwa phei chuan tuivot lutuk chuan a taksa chung ril chu tivot ngal vekin alung phu po chu zoin a top zuita ani chuti mek lain trek chuan Adeline ni la chuan mek na kar chu voi ni rondengin a voi thum den na phei chuan a thok po to vekto Adeline ni chu maktak maya ron har chuak le nolin hemini chang hian makle zol takin Adeline ni chu a upa in atar thei ta reng lo mai ni kumtam tak aliam nuwa po lanun la za rangin Adeline ni phei chuan ngai thatlo na chang po a session lova a eile in uluk wangle a cosmetic chaman te chu atar har chana chuan apu ve mi azela ma se afanu ne na anin rual mel reng ta ka wangin thil danga omani ti chu hai rual ani talo chum khat phe chu Adeline ni chuan traffic dan bo chia in police officer chuan a ID muangya ta a ID a chuan kumsomli pangalai ani to si awangle a mel le alandana chuan kumsom thum or bak ani mailbox si lo wangin endik tu police officer po chuan oi theilovin fake document ani te chu aring tlat mai hei wang hian Adeline ni hlau thong chu San Francisco lama kalin medical college te kalzuin atar thei mi alo chan chu ama ngei na sha chwa atumta ani Maserei Fezer Tiana akalpui nuwa po a omdan chu scientific takashil fia ngai na a omlovani ti chhuakin abe dong ngei mai a chanchin chu FBI lampo in lo shet hoi devin zirchiana tan adu vaklo chungte chu shwailuin medical test nei tir antum ni in alangbok
Mase military base an thlenpui hnuwa ero engtin tinimuni tlan chethei hlovin amamo zwalpui tak tela a apek hnut chuan afanu Fleming itsu mangcha in heta chang hian minglemle ni na lem manga nungzuin kumsom dana zel a mingle a chen na hmunte chu a thlak kwal reng ta bokani tuna atum dan po hian ni sari hnuwa chuan tuna ani mekna Jennifer itsu ti bo nile to donin farma cheng suzeni angin anung le chan to don bokani to swal ato achang hian kum tam tak liam to ma se hetiang hian ming tam tak ho in hun shanga alo khosakwal ve to ani achan pakhat middle rugain chuan kumthar lomna party ya telve tura asoma wangin omhun ka sonchep to thowati in edaline po nal taka induangin party na chuan avakal ve a hotel banga thalaka te chuan manlai huna athalak te chuan lautara abul velami te chuan ama ani ti sheloma se ani eroin chung hun te chu ngai tu akirin alunga le nge mai chuti lai tak chuan kong kabulading mi pachhelo le pazet mai chu muthutin anin mel don de wanga mase in bezui lem chuang lovin edaline po in afanu te chu bia in atuk lama in mu anin tiam nu chuan party na mun chu chwa sana ho ma atum zui bokani mase elevator at chuan mi pachhelo tak khan ronzui venolin aming chu Alice ani thu te soin azeina zong te chu som khomin edaline ril route chu ne a chaitluk nge atum hle ti alang reng mai edaline eroin polai taka in thiar film sanin atuka chuan apian champualin afanunen po anin mutange afanu Fleming po hi tarve to tak mai ni in chuti rualin anu jok edaline nila chu ala nula zak reng mai boxi Fleming chuan Arizona a retirement home chajek ta om thu soin ka chian te pon omati in chu muna omve adu thu chwa soya edaline eroin enkol tu neilo ang maya retirement home afanu omtil chu remtilovin abula ombe se adua mase Fleming ero chuan chu atum ve burmai boxi ani chuta chapa Elisa la chuan edaline chu bansan mai tum ozong lovin anna tho na mun hial te chu zong chhuakin kongtin rengin edaline chu nai tumin a chhuwa pui nge theinan te chuan aril rungai to na zong sengin azui ngar mai hobik haulo edaline po in kalakal ngai lo na muna min shwai don te chuan ti in asom na chu apom sak ve tangi ani Elisa po in alakal ngai haulo na mun tornia arin khopui hnuai lama chuan shwain komtlang nela in tablo ngei chu atum na sahle a heiwang hian achong himpha hle ani chuti lain achung chang azo ve dona meu ero edaline chuan ka ho a hun ti in a in thiar film san le dai si edaline chuan ain son chep to thua soi wangin mundanga a mange ya ne ngei tum Alice phei chuan chwa dun puya asom le roi mai mundang danga in son chin le ming shang nei ani awang hian a bank account po hi thak kwal zin angai chin le a tun huna po hian edaline chu Jennifer achangin Suzeni ani le don ta ka wangin a bank account holder mingvel chu amoi puile mek to bokani Elison asom lui tlata wangin an ina chuan leng turin edaline chu avakal ve tangi a ani chuan ama siam nge eitur tuinai tak te chu lo hluin an chung ko chanchin te thlenga soin alo fel le pekhle tin kum thar party na chu a mu masak ber na mun ani lo thu soin office ko ta le khabu a chiar lai chu alo mu dai to thu soi bukin khamini chang khan nangma ton thei dan tur hi kalau dabru char to sin ativel edaline po in Elisa chuan narbik lo mase atar thei lo wangle ni nangai renga rei tak chambang thei ani lo wang hian kalthui puilu tuk chu adu lo thunga akal san huna Elisa chu analu tukang ti ahlau bokani chuti lain Elizabeth chuan anor lui tak thlata wangin zan hun chu an mang don tangenge a jing thleng po in ami pa jok chuan akal san chu la hlau jok chewin anin hmule thei hun tor mol mai te chu boy puin in hmule thuai chuangya da
Mase adalai ni eroin chana mumal pelovin Elisa tana lob na tur emo thinrim na tur po chuang lem lovin akal san le ta ani edalai nit swan kong kama chuthleng te chu thirwang wangin kumtam takliam ta khan he chut na nge hian ama neidu ngoi ngoya achil em tu chu chu in nei puya asom ngei dona alanta ka wangin ani nangaya chamreng theilo edalai nit swan shiom ti tak chungin alokal san to bukani nun lui chui kira she omati to sana kalayin a uila chu chaw takin chhuata alo let reng mai veti doctor panpui ngalin ani chuan akala function to lo thule atar to boxi awanga enkol hlei thei po ani lo thu te chu lo soin chiuhlum mai chu atana ha dam thak ber tur ani thualo shil bokani chu chuan edalai ni chu ati na thlerwalin chu bak du thlan tur om chuang boxi lo a uisuna atra lain Elisa la chuan voice message alo thon ve cham chi bok ania damrei to boxi atar hlei thei boxi lo ui shang bulin atha liam zel angai si chin lai chu edalai ni po in shomati hle a akhwa har thei viau bokani Elisa po in la hel zui reng ma se edalai ni chuan kanin kara hian engma athleng thei lovani tia nartlat zelin in son chwa wat chu atum bokani akal ma in afanu chuan ronlo in atet lai thalak te chu thlir dunin hun chu liam chak anti dun hle a tin chu mai ba ka anun pum mani in thup reng le tlan chiat nana man reng mai chu edalai ni po in aning tong khong ve to hle bokani ami paton thar Elisa chung chang te po chu afanu ne na chuan soin afanu po in ani dan chu lungoi takapoma tlan chereng renga hun mang to lo tura fui ve in tu manan che to lowang che zalen de win om ve to ro nangma che tu om chun ang te pon mualan liam zo vek to alom zo wangin I hmangai ani phut chuan abula hlim takin omro hlim hi phu ve to ani ati a an ngai to chianga edalai ni po in afanu thu soi chu chadi in Elisa chu ama azok chuan awamuta ani tunchuma hi chuan edalai ni do na mun kumsang khazakwa som thum kumvela cinema an chwa chin na muna chuan kalve to thungin ahun laya chengve angmaya edalai nin chu mun abel viau mai chu Elisa po in makati vedet ti chuan wana arsi thirpa an mudyai de lai chuan Elisa chuan anule apa te in nei cham kum somli na puala achung te bola kalpuya chuan somin edalai ni po in anya lem lo Elisa chung te mutur chuan jinkong thui tak chu an zo dun ta a kong laka Elisa farnu ki I chuan ron zom ve in lama po Elisa pa William li anu ke thi te chuan an fa te chu ngak hil takalo thirin an Fapa Bialnu po chu an muchak to hle William la chuan asum du wang bakin me chha chuan angai zong mi alawang ti in edalai ni chu alo ngai sum du man rap mase a Fapa Bialnu mel an muchia mai chu ti danglama om ngal vekin a ming tak edalain bowmen ti chuan aphun supa edalai ni eroin shelauder ve zain a ming chu Jennifer ani thu soin edalai ni chu kanu zo kania ati William chuan edalai ni nen chuan chian chale in zomna thuk tak nei anni thula soi chhun zom zelin Londona in tong anni thu te chu phur takin a soi zuya mase edalai ni chuan dot chilin anu edalai ni chu kumruk liam ta a aboral thu a chilta chu chuan William a mel chu thok le khata tingui ngal vekin angai to na chuan abial nu hlui a mangai em chin nupui fanau neya patar pui to ani to nu po a ala thengil theimi alo edalai ni ne na an hun liam to nu te chu angai to let nau nawa edalai ni kar chia achiam sakna lama changa intong ni in an in ngai zong zuya ama dan siam nge bo chia in edalai ni po in William chu ahmangai ta ema adu ema wang vek chuan ahming dik tak chu edalain bowmen ani thote chenin ashil pha hial bukani atuk lama po William chuan edalai ni ngot mai chu labuai puin achan chin chu asoi bang thei da reng lo maya katan chuan
kanuna mi poimo berani ani kha tonglo ni ilatsu astronomy le mathematics lama hian katui kher lowang atita vela anupui ke thi ngai dan apelta athau taw ta ngong mai kum somli kanin nei to a nangla in ibialnu ila mangai rengsi kanin nei cham e ma po me chedang chanchin hlir min ngai thlak tirania ti in athin rim nge mai William chuan hun liam to nu ami ve kanya lom ba ka edala in te chu athidai to a nang hi tun huna ka mangai ber chu ini ti in abeng dai the sha mani nu ber thik em edala ni chu anjinga acheng ve rengani ti reng an shi hau silo zanlama chuan word game khel hovin hun nuam le hlim om tak an mangtlanga anti ti ho na atanga alandanin William chuan comet muchhuakin ahmingla chu edeline ne na ani ngai zon lai huna edeline minglem lem chin dela ti ngatin alo pho ani ome chung thu sia edeline po chu William man ahmangai na le angai poimo na nasataka wang chuan alunga cheru hle ani Edeline chu in pon lama chuak harin chuta chuan William apo khalo omve in ani chuan a comet mu chua anu ming choya asak chante chu soin kanuna midang lam le poimo berani khawang khan nupuya ne nge po tumin ka thei to pa chua china in hwal na zungbun te lein nei kha ka tum ve asin mase ani chuan min hudu lovin min tlan bo san dai ani ati lelama Elisa la chu edeline zona chuan wai nget bur to in a mangai thu te chu ashil to a edeline eroin a chang ve theri tatlo atuk lama William chuan edeline bana ser chu muthutin a mangai em chin edeline sernen khan ain ang chi ani ti ashingal bok Asia chat thei chan po hi edeline in hemisphere ane ni hi William nena an chwa dunni ni in doctor ani awangin William chuan atuam dam sak thlapa hemini vekhian thla te po an ladun nge ani heiwang hian William chuan edeline ni chu mu in thudik engkim Asia chwa vek to thule engtin nge a thlen thei chia ti chu shakil ke loma se ani chu BIALNU HLUI edeline nge ani thu konfi takin asoi ta piap maile edeline po lungche takin achapa achan chin chu shil zui ta vekin atar theilo dan maktak te chu shil fai kelin William po in engma soilova atlan bo san chan chu kumtam tak nuwa a hrechhuak ve theita ani William chuan min tlan bo san ang kha chuan ka fapa hi tlan bo san velul to su odi in ngen lom ma se rilru chi ai zo vek to edeline ni ero man mo takatlan ho ngalin athuam no te chu apek sok soka Elisa tana ale khan mu chha tur chu man mo taka ziakle zuain ain khal chuak zuita ani William chuan dan tum te ma se ani dan be rual ani ta haulo Elisa in bual zo po in edeline thilvel chu alo bo vekani ti mu in ale khan mu chha po chu a muzuya Elisa chuan zui ngal atum ut bok William chuan zui lo tura ngenin aron kir du chuang lowang ati a mase afapa chu edeline wangin a zo vek to ani ti hrichiang ta William chuan akar cha bi chu pe in akal tirle ta zo kani Elisa chuan voi tam kolma se edeline chuan a chang du haulo chuti rualin ani dan phung danglam takawanga a mangai em te a chan fo mai chuan alung ti chia in a mangai te tlan san renga nun man chu a kham to tak zet bokani a chet swal to na mun bor vel a thlen chuan thok le khata akar chu tiding thutin a fanu chuabia a isoi ang khan tuna tang chuan katlan cheto lawanga thil hi ani na ang anga pomin ka ma chhon ve to don ani ti in thutluk na asiam fel to thu ashilani mase in heratum lai tak chuan pickup truck chuan akar chu ron subuain accident poi tak a thleng le ta maktak mayin edeline in to swal ato nuwa akum som sari pariat na zana chia chuan vur ron sur le che in Elisa po aron thleng zui ve a edeline ni taksa chu votle vek to bokin athin phu te po chu zoin an top le ta Elise chuan a thei top chhuain han buai pui ve bok ma se zia thei ta lo
paramedics se chu ron thlengin an ni chuan check-in aden nat ang hu electric volt zasari somnga laya na chuan ron shock le che in maktak main thito nu edalai ni chu aron hrechhuak le ta ani damdo ina kalpui ngal ni in rin ai takin azia ma lebok Elisa po in thlasung taka ron mu in kahmangai thu kashil malu tuk chekha ihwa emni ti in ngai dam te chu aladil zok zuya heta chia hian edalai ni po in ahmangai ve tak zet thu chu shil ve ta in ani na dik tak atar thailo thu po chu tlang takin ashil ta nga lo ani vane thlak takin chung po chulo ni se Elisa chuan ayai pha chuang haulova ahmangai na po chete ma in ane pha e lo bokani reilo te nuwa chuan tarbum to afanu fleming i po chu anu ngai to aron kalve in en mai phei chuan p2 ni om zok to takan ni lelama William po in edalai ni adu na le asya reng na titsu la re haulo ma se achhung ko nei mek anu pui le afanau te ta na pachatak ni chu tumin malam apan san ve ta bokoni Titsuan edalai ni le Elisa te po chu in nei ta in afanu Fleming it chu an chen pui boka vane thak takin edalai ni po in avoi khatnan asamzai pakhat chu atruwa kani ti mu in mishing pa ngai angin atarin a upa ve thei to don ta ngain a hlim tatak zet bokani ole engpo ni se tun chumatan chuan khatichin kha nile ri mai sela video to thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule